chak chuak production Samsona thawnthu nen kan lo kir le ta chung pathian ven him na zara in lo dam tlan theu ka bei sei Samsona chu tu nge ni eng khomi nge ani le zora khwa hi apian le seilen na ani atira chuan anu hi achinga arai thei tlat lovani voi khat ma rai purin alawak leu ngai lova naw pai thelo chi ani tlat mai nima selani khat chu khol duom tak mai an neya chu an khwal in leng chuan papa I hringanga ani chuan Philistia ho laka Israel te a chan chuak tanang aron tia chu thu chu an pa a hrila an pa chuan chu an khwal tha an in leng pa an mi khwal pa local zok chu a hmu ve man lo wangin pathian hnena adil le a tong traya lalpa kan nu hnena local kha local le te se thu zo chian du kala nei an ti top mai ni chuan pathian chuna tong trai na chu ngai tha van tir ko chu aron tir non le an nu hnena bok aron in lan le ani chu vele chuan an nu chuan an pa mano chu man mo em in a vakawa manimi kha alo thleng le ta rong ka ro le an tia an mo tak mai chuan an nu chu a zui ve ngal boka chu an khwal tha hnena chuan hei kan nu hnena fapakan nei tur thu te I lo soi ni oma eng tin ye moni kan han en kolang le chu naw lo piang tur da chu le an tia innu ka hrilvek to kha zu in tur ani lowa wine a in tur ani lowa grape a ei tur ani lowa sai thiang lo te a ei tur ani lo chung chuin en kol dan tur tlang puite chu ani an tia naw lo pian huna I hming ka choi moi theinan I hming te min hrila an tia ka hming te chu soimi ni hleinem an tia ani kel kan talang che o kel sa te eila an tia ka ei lo wange kalom lu tuk atia ain thoina khuwa chuan in leng van tir ko chu a chho ta dei mai ni leya chuan an no painan bok khupa fapan nei tur thu ron khil tu van tir ko wan mu wang chuan mano chuan an nu hnena keini nu pa hi damin kan chuak mol lowang kan thinge yang le an tia an nu chuan a suilung mol thak thin mai thi tur chu ni ila kan thi dei tong chu fapakan nei tur thu ron soi ni kha an tia araita ani ti chuan fapadum tak mai chu an nei ta asam ame don lo wange moni mizo ming tak mai an phua saka Samsona an tia anule apa te chuan an thlamon pui le ani alo seilian zela tlangwal alo ni in an khua le astol in kara mahanedan an tia chuan pathian chuan ron khoi tanta a chakna tharui super ni na bi kha a chang chho tanta ani ti chuan timna khuwa azuleng tha nula azu mutlat mai ni chunula po chuan alo howak lovani Samsona chuan anule apa ten hena chuan timna khonula khu ka du ema min nei sak tewa an tia ma senule pa te chun khai kan chipui te zingami sertan fa te zingami nupuya kan nei don lovem ni an han tia ani chuan anor tlut maya kanule pa te o min nei sak mero min palai sak to mero ka du mani khonula khu atitlat maya anule pa te chuan chuti ema fatinan du te chuan niang miang an tia an kal tani palai na masaber thok tur chuan kalkongan kalai chuan Samsona hian thoma hriani nge yang lom lok teu an tia anule pa te chuan pen san zoka sakei bak nei chuan lo room thai ani he sakei hi achak wang lai tak mai ani chu sakei chu Samsona chuan an khoi tak mai chu amasas achul hlum ani deuh ber mai ne solu tukha ha nei ti po a hre chang lowa akut tinte a hrimani ti te po kha a hre man lo reng a kel no sop hlum ringot mai ni chu male
ne so khop maya sakai bak nei po chu azal der maya ang boy boya a thi ringot mai ni chuan a han chho le krule a ti le maya anu le pa ti chu eng ma hril chuang lo reng reng Samsona hi patong tlem deuh mai ani mel khat mai ni chumo timna khuanu la te chu an zu be fel ta a in nei hun tur te an rel fel nu chuan an ho chho le a in nei hun tur te alo thlen chuan anu le pa te nen chuan an chuk khale a kalkonga an kalai chuan a hma sakei bak nei tha kha zu en zu ka do lo le lok te u atti le anu le pa te kha azu kal la kalai chuan chu sakei bak nei a chuan khoi an lo omur mur maya khoi zu alo om tlat mai khoi zu chu ala a ei mol mola anu le pa te po a pe ve a khoi atanga la nge po a soile chuang reng reng lo ni chu mak thin te ro chuan an roi thelai chuan tlangwal ho chu ko khoma zona thu khir kan zo chewanga min chan thei chuan loman thatak mai puanzai sin somthum in thang na turnen ka peng chu atitani ni sari chung hian roi the chung hian min chang thei tur ani ang antia anni chuan an no chosal maya sero le imi zo tur chu antia ei tu atangin ei tur alo oma chak tak atangin thil khum alo chuak ti hi antitani an lo ngai tuang e antia roi the ni sari alo nai thleng mai chuan Samsona zo na chu an hre thei tatlat lo mai ni chan na tur an mang ang ta em maya anupui ton thar anupui du tak mai chu an vo ta ni ipasal ina zo na min zo hi min hril don lo ani chuan ipanen kan hal hlumang che I chung te nen ron ti ta mak mai ni vo ato ta ka wang chuan Samsona hena chuan min lo mangai lo top ani hi antia Samsona chu ningi isuyum zi antia khai kan tlangwal ho kan veng tlangwal ho hena zo na khir taki zo ta ke tak ngia po chan na min hril lo chu ni antia Samsona hi pa khop mai akanu le ka pa te po ka hril lo nang ka hril na tur chan chi ka hrilo antia ma se chap keu te hian min lo mangai lo le mai ma ni nu pui te po eng ma hril thadu lo don ani chuan anti sap mai chu Samsona chun ka hrilang che lo male mania seki bak nei ka thata chu ta tang chuan khoi zu ka le ya kha chan jin kha ni ka zo chu ni anti ta min lo mangai tak zetani hi anti le velani chuan chu thuruk chu an hril ta nisri ni tlak ma chi nisri liam ma chi in Samsona ma chuan chung tangwal ho te chuan izona kha a chan na kan nei ta antia an sei rule anti chuan chak tak chu sakei bak nei ni ei tur hlum tak lo chuak chu khoi zu ni an han ti thap mai chu Samsona atlom chiang khop mai an nu in a hril chhong ni ti a hriat chuan a chuak ta ti chuan tlangwal ho sipai ho azubaya mi somthum azu thada an silfen te a hli sak veka silfen somthum chu a peta ti chuan an kholama chuan an ho chhole ta ani chu tian ho chholan chuan apuzon chuan anupui chu anin nei nia thian pa hena alo pe dei mai ni nangman nei dei ro atia Samsona chuan a hremi lo ni chu chuan Samsona chuan anupui tlo turin kel akenga apuzon te khwa timna chuan azukal lea apuzon hena chun hei kalo thlenge ti pa in kanupui ruma ka lut don ani an tia khai lut love lut to love ron ti ta engi othilom zian ti chuan khai I du to lo mo ka ti I thian pa ha ka pe dei lo ti tamai Samsona enga ti anau hi la mel thathawa anau hi nei me ro anti le pu chuan Samsona chu lom ta lo tun tum chu Philistia ho poi khoi mai la dem engma ka kai don love ati ti chuan eng tin ye o an poi chu kan soyanga ti a hoya sihal awam moteu ni ome khai
heng si hal rol te hian mi ron ve khang anga heng ho hi man zok ila thang di ni om takin si hal chu man ta tiu maya si halin man ve ngomang em ui ai nan lo om zok te ya an chak zok ka an ha te hriam zok te ya an lo om lu tu kani Samsona chuan zathum aman ni chu avat tam tak nang le ke tan chuan si hal pakhat man tur poin kan chaw do no mo kan tianga kan na lama kan chaw zo kang Samsona chuanin si hal zathum kha a chawa man khom tiu maya chuanin za som nga in a then rang le a pahni te in an koptir tina ni chu an mei le an mei kha a thlung suaw maya an mei te kha buk tha em mai ni chuan an mei chuan halta Philistia ho huit huna chuanin a tirlu ta chak em chuan an tlan tawanga an mei salut tuk chu akang duai mai chim le mar chak le thang a tir zung mai chu si hal a mei thlun sakate chu ti chuan an huit mun pui mai chu kang fai tam vek maya nan grab huan te lamina kang ani chu an thinarim em maya tunge he thil hi tile an ti chuti lai chuan pabeng war tak pakhat hian Samsona ti ni kha anupui apuzanin a thian pa hne na pe alung oilo ni kha an ti a he an tia timna khuwa chuan kal hala anupui lui iti to mayang le apuzon lui te chu an man khoma an hal ta mak mai ni Philistia ho chuan chu thu chu Samsona na hriat chuan sipai ho le khang hal tu te ho kha a that teu mai ni ti chuan Samsona chu an ma ni in lama po holo anupui lui te in lama po om lovin rama lungke kara chuan abiruta ani ti chuan Philistia ho thin rim chu ral matong sipai thami sangkhat non tir chho ngal maka judai ram epa non kal khom ta teu mai ni juda ho chuan ekhai enga tinge min be turai no kal mai an han ti chuan Samsonan kan poye soi ni Samsona chu phuar chunga min pek chuan midang tan thil poyangma kan siam lawang an ti a chuan Samsona chu khongai an han ti chuan etam kham pu ka ti an hriatin upa te chu an kal phei ta ni chuan Samson ipoi khoya wangin sipai sang rol an lo kala kan chunga an thin ur hle maya nima sela nang an hne kan hlan che chuan midang chunga engma an ti lo tur thuan soya ngai dan le an vatia Samsona chuan nang nin min tha don lo chuan kalo chuakanga Philistia ho kuta chuan min pedon ania atita a upa ho chuan ke ni chuan kan that ho lawang che kan mangai em che ni tangwa lo chuak la nima sela heng hrizen thar pani te hian kan phuar chenga Philistia ho kuta kan pedon chenia an ti a ole atita ni akut chu hrizen thar pani chuan an phuar ta ni ti chuan Samsona chu Philistia ho ma an han hroi chho chuan Philistia sipai sang rol te chu an au dur maya van doi tha tak main heng sipai te hian an zom sul tatlat mai sang rol an ni wanga an thamon na chu thamon na tlak alo ni lo don tlat mai Samsona chu atal ta an phur na hrui te chu tal chat ne em maya pathianin aum puya pathianin ati chakani ti chuan sipai thami nung tol ngai lo sipai ho chuan an chemte an feite an khandai te an on lek hala mi sang rol ma chuan Samsona chu theito pachua angai don ta pathian hne na tong traya lalpa mi heti zozai ne thei tur hian mi hring chakna hian atlin love nangin min puyang che ti le sabeng tung khaberu tharlam tak mai chu la arola alo khleng ma sa piang te chu atuk lum mia mai ani chutia mi sang khatte ahan beizo ahan that zo chu atui halu tuka pathiana awat maya lalpa tui halin ka thi don emni tui antia
pathian chuan lei chu a khik chatir phok maya tuina tha em mai chu lei khi chat atang chuan aron luan tira chu tui chu in khola a maite a phia alo har fim le ta ani pathian tuina ron siam phi Bible zia hun lai thleng hian aluang du le anti ani chu hun rei tak nuwa chuan Samsona chu Gaza khuwa azuleng lu ta mo chi zuar pakhathi azumut puini chu thu chu sipai hawin anlo hriatin Samsona chu naktu ka ithatang u antia ankul thapui puite chu anveng khup maya sipai sangkhat alo hne to wangin hemi chum hi chuan karin danin sangni sang thumvel anom karingani hi chuan Samsona chu an hol thap mai ni zanlaya athawa kul lama te mun tina an holani ti a hailo chiang khop mai ti chuan Samsona chu kul lam panin a pheya chu kul kongkhar chu avon tat maya a han soi tanta ni kul kongkhar foundation zong te chu a soi balrem rum maya chu kul chu tlang lama pu chho ta lu maya naite apoda du lo tlang chi pa nge mai chuan a han pu chho kher le pekani chu Samsona hi avahan chak ngai em Hebron tlang epa tang chi pa a han da dei mai ni zinga sipai hoten an han en chuan he pa hi bei chi ani lo achak na thuruk hriat chi zo kani amak mai antitani ti chuan Samsona po chu Philistia ho bula bok aron chetale thina nula pakhat delili anti chu angai zong le tatlat mai delili chu Samsona hian adu le viau maya Philistia ho te chuan delili nena he Samsona chakna hi min hril thei ani chuan cheng sang khat le za theu kan peng che anti a isuaman kha tangka som thum chau ania Samsona man ero chu tangka sang khat le za theu hroi tu ten an pek dona wangin delili ho sale ton ani delili chuan Samsona du zonga piang ati saka amala chuan amutir na mai ani ti chuan Samsona hna ichakna thuruk min hril ro ati a thalrui thar pasarin min han phur la ka chau de mayang an tia midang ang chau kaniang ten tia an phura Samson melma an ti chu tal chat rang lu tukani delili chuan khai awa in ngai ne thak em vemole an tia Samsona chuan anemo eng poni se hrizen thar la man hlek lovin min han phur khong le tlat mai la chuan ka khong renga midang ang bok kan chu an tilea chuan delili chuan hrizen thar zu la nasat tak mai na phur le tong maya Philistia mi ten local le ta Samson an tia an tal le chu hrizen te chu phi chat vik le mai ni chu delili chuan dot bok min hril le ta eng tin tak ni mo kamai chei ti po hi rin ngai na po ka helove anti le vel ni chu chuan Samsona chu aduap tam tak hop mai ni asam chan chin tlem ron soi tan ta ka sam hi heng sam phiar sari te hi pona ta nan tlat la kil bet tlat mai la eng ma sakna ka nei to lovang antia asam chu pona ata nana chuan akil bur mai bokani ti chuan Samson pindan chunga tang kha sipain lo chuke antia an phi thon rang le khop mai ni chu thila phei chuan delili chuan voi thumot mai dot min hril to mangai ngai na chepo hi ka hello min lo mangai lo na samai sia antia anor le sau
so mai ni achak na chan chu asam sei voi khat ma la me ngai lo pathian in chu achak na ta na arwat sakani ti chu an hril ta thuruk dik tak mai delili hen a hriati ain hriat chuan Philistia hroi tu te chu lo chho thoi teu azutia an lo chowa ti chuan an hena chuan Samsona chakna ka hreta in tang kamin tiam poisa kha min petoru le an tia min hril nge yang mo do tani chon kan la liang an ti thap maya chuan sum tam tak mai chu delili chu an peta treu mai ni Samsona chakna chu soi to le an han ti chuan a chakna chu asama a oma asam hi voi khat ma alo met ngai reng lo wani chu zan in hian ka met to na asam ka me nu chuan chakna anei to lo wa in man to mai do na ni ati ta ni sipai ho chuan delili te in chun hwal thup maya delili chuan asam te ame nu chuan sipai ho chu an kova Samson Philistia sipai ho an tilea Samson chuni dang ang bokina chakle do na moti an thowa chakna reng lo nei to lo hemizan hi amang thalo ni homai sela chuan khati em a chakna hre chaka setena beina le Philistia ho beina te kha han hre thiamin thlemna khan omreng lo sela him mai tur teru nima sela anne ain rin tatawangin a luya atopa chuan a cheta le ani ron mana an man saklia poni lo amit pahni te chu khuwa mu to lo na turin an kher chu sak ngal ani amit mu te chu anang chu tru mit mu kher chu sak dai mai ni gaza khan an kai thata ni ta chuan tlangwal tam tak mai sipai tam tak mai lo tha te chung ko te ho khan no ti du da ta em mai ani tin tan ina an khunga chuta chuan bu te a rod som thina na an tho tir tlo mai ani adin hun chu awa chaw sot pathianin achakna thuruk soimi lo tura ati chu asoi ta sia ti chuan Samsona chu an milem kut ropui tak mai dagona anti an pathian lim an choi moi nia chuan en nomatana an hroi chuak ta kan pathian dagona chuan amanta kan pathian dagon chuan amanta kan pathian dagon chuan Israel ho pathian chu angamta an neni an ti am audur maya dagona chu an choi moi ta Samsona rilru ana em maya pathian hena tong trai ta lalpa katim hing chia cheni avapoi min ngai dam tak ni lo mai la tun tum a chau dal hian min ti chakle la heng melma te hi kathi chilange ati ni asam an me toy sakbo chu tlem alo to tan ve samsei tak ma chakna ang samsei ro chu ala nei ho lo nima sela pathian ringa pathian chuan min ti chakle theyang atini he minia mi puipung khom hi mi sang thum lai mai an ni lalle upa khonbol upa tele mei che thil ti thei tak rorel tu te an pung khom treu maya mi sang thum chuin lian tak dagona an choi moina ina chuan anom thup mai ani Samsona chuan Naupang hena chuan he in ngana ban min han ngen tirte anti chu ban chu Naupang chuan ngen tira Samsona chuan Naupang poi soilo hi athi adu karing lova mama lova chok to ro ati ngei po karing ani ti chuan Samsona chuan chu in ban hrol em mai vanapa hola ban soin mu to ngaim so ai sona lian karing ani mi sang thum len theina ani boxia ti chuan chu ban lian tak
mai chu Samsona chuan akut hmana an mangta a tong trai pa in lalpa minti chakang che karin chan lalpa ati a pathian a ringa ni Samsona hian pathian tharau in chuasan to ma sila pathian hne na ron in lamlet le pathian hne na so simen lo kir le ta ma angin chakna thari lalpan ron siam le me kani ti chuan chu ban pui chu an nam ta mi nui ati zani Samson ichak to lo Samson iwahan nui zathak tak em tangro ten lo tia I pathian chuan chakna pe to lul lowang che ten lo tia I pathian chu kan pathian da gona kut noi oma sin ten lo au lai chuan Samson chuan tronga lalpa le an te chu in ban chuan nam oprok maya ti chuan chu in chu chim ta a chunga om zong te chun ka tha chu in chim chuna del boka an thi teu maya Bible chuan Samsonan adam laya at ai tam kha hemitum hian athi chilani atini Samsona thawnthu kan ngai thla ka tang khan pathian thu oi lo poizia alo langta amita dela atopa hun lo takin athi ma pha ani ti po kan hria Samsona khan pathian thu oi sela Israel sipai te khan ho zok sela ropui takin Philistia ho laka khan chan chu ani ngei don ani nima sela nula abuai tlat maya in sum theina atlak chama wangin anun alo toita ani ole sakchok production ina Samsona thawnthu kan soi thei tok chu khang kha ni phot sela thawnthu dang in lo chang le thewanga he kan channel hi in lo subscribe theu don nia